Sanghar khawthlir then 22na ziaktu Chawnga Hmar. Ngula ten Selam khuan an lut chu khua thim fel der tawh a, Lal in lam chu pan ding nghalin an va thlen chuan Lal in luh ten han dil a. Rei vak lovah pa pakhat hi lo chhuakin Lal ina lut tur chuan a rawn ko va. Lal in chhung an han lut chu Selam Lal Chhingvunga leh a upa thenkhat te chu an lo thu a. Chhingvunga chuan paite tawng hian, Khawi lam atanga lo kal ngei nia eng ein duh? tiin a lo zawt a. Liankeua leh Rochhuaka chuan paite tawng an thiam lo vangin an ngawi kar mai a. Mahse Ngula chuan paite tawng a lo chhangin, Lalpa, tualcheng khua atanga lo kal kan ni a. Kan khaw mi leh sa vawiin lama i khua lo zin an awm mial em? Chu chu min hrilh theih chuan kan lawm ngawt ang, tiin an zawt a. Chhingvunga chuan, Ka khua lut leh chhuak zawng zawng te hi ka hriat vek i ring em ni? Lo hre teh reng pawh ni la chu chu engei tan a pawimawh na? Tiin a lo zawt let a. Ngula chuan, A, Lalpa, kan unaupa in nupui ruin helamah hian a rawn tlanpui daih mai a. A nupui lah chu kan duhpui mang si lo va. Kan neih rohlu thenkhat a la tlan chhuahpui zui nen kan rawn um zui ngat ngat a ni, tiin dawt chu a sawi ta. Selam Lal chu nui ta kur kur mai. Ngula te en vung vung pah chuan, In unaupa chuan a thi leh dar rawn ken te kha Upa Gina sial thleng nana a rawn hman tak kha mawle. A huih phai deuh te hi ni lo maw? An tih chuan Upa Gina pawh lo nui sungin, Nia, sial te kha in lo va vulh pung dawn nia. Thleng kir leh chu ka phal dawn tawp lo a ni aw, lo ti nghalin Ngula chuan, A, Lalpa, thleng kir leh chu min phalsak hram ula ka van duh em? Kan neih zawng zawng a ni si a, han ti leh hramin Chhingvunga chuan, E, ka nupa hian a phal ka ring hauh lo mai. In duh chuan in unaupa chu va um zui ula, a sial te chu va laksak leh ula ti nia, a lo ti mai a. Chutah zawng Ngula chuan a thil hriat duh hriat tawh vangin Lal hnenah chuan lawmthu te an sawi vei luam a. Tichuan Lal in chhuahsanin khaw lam pan chuan an let ta nal nal a. Selam khawdai an thlen chuan a rochhuaka chuan, Ngawi teh Ngula hei engmah sawi lovin min kalpui leh ringawt a, Selam Lal khan enge sawi a? an ti he haw a. Ngula chuan. Ni dawn tak e. Vankhuma te khan Selam Lal Upa Gina sial pahnih an va lei a ni awm kha. Thi leh dar eng emaw zatin an thleng a ni awm e. An tih chuan a rochhuaka chuan, Chu zawng chauh chu maw? In tawng hnem em em khan ka hre sia. An tih leh kher chuan Ngula chuan, A, thleng kir an phal leh phal loh te kan dil mai mai a, kan chhim bu dawi deuh a nih kha. An tih chuan Liankeua chuan lo chhangin, Tunah chuan engkim a chiang ta. Vankhuma ten lo fing zik tluak lo hlauh a, ka rin ai hmain engkim kan ti fel dawn e. An tih leh chuan Ngula chuan, Engvanga inkhaw thenawm mai a thi leh dar kha va ti ral ngawt nge mawn niang le? Ngur khaw ho ro kha a ni lo maithei ni. Han ti lehin Rochhuaka chuan, E, ngur khaw ho ta ngei nih ka ring. Vankhuma te kha pawi khawih tun ni bawk a. Selam khua nen hian kan inrem vak lo avangin tul fe ah lo chuan kan intlawh pawh zen zen si lo va. Vankhuma te tan pawh an thil lak te va tih riral nan a tha tawk viau mai. Tunah chuan i umzui vat zawk teng u. Zaninah chuan kawng la kan riah ngei ka ring a, anmahni ka ngei atangin thudik kan hre thei ang, a ti ta hmiah mai a. Liankeua pawh chuan, Vankhuma te ang tan zankhua kal peih ngawt thuam suh, i um zui vat teng u, lo tiin ngur khaw ho lo lam buna lo that vek tu nia an rin, an khaw upa Lawi Khawsiama fapa Vankhuma leh a thiante um tur chuan hmanhmawh takin an kal ta a. Selam khuan chhuahsan hnu chuan Ngula te chu hmanhmawh taka kalin tualcheng tlangval Vankhuma te chuan um ngat ngat a. Thla en avang leh Vankhuma te lamin meichher eng an hmuh palh an hlo vangin meichher pawh an chhi ngam lo a ni. Kawng pangaia kal an nih tawh vang chuan thla eng hnuaiah pawh kal chu harsa lem lo va. Kawng laka chawl khawmuang lo chuan kal zelin Leng haw ar khuan hun awm velah chuan tualcheng khawram lama mei de va va chun hmu thei ta. Ding meuh chuan mei eng chu han thlirin, mei eng chu a enna ngaia eng reng tih an hriat hnu chuan Liankeua chuan, E, riahbu kan sual a nih ngat saw. Kan khaw lamah kal tlang law law sela an tan tha zawk tur a nia, han tiin Rochhuaka chuan, Khuan luh pawhin an him chuang dawn hleinem, i um phak vat zawk teng u, tiin hmanhmawh tak chuan an kal a. Selam leh tualcheng inkar hi hla lo te mai nia, tlangval chak tha pangai tan chuan chawhma tha zet kal chauh a ni. Amaherawh chu Vankhuma te hian sial pahnin kai avang leh khua luh vat chu an duh lem lo avangin kawng lakah chuan an la riak khawmuang a. Ngula te chuan mei eng an hmuhna mual an thlen atang chuan a hma aia fimkhur hian mual chu an tuam a. Mei eng an hmuhna zawn an thlen chhoh chuan mihring tawng bal bal thawm pawh an hre thei ta. Mual chhak lam deuhah chuan hmun zawl rem deuh mai hi lo awmin Vankhuma te ho chuan mei an lo chhep hluah mai a. Buk lian pangngai ve tak lo zarin an sial kaih pahnihte chu an lo thlung ran mai a. Ngula ten an hnaih chhoh hret hret lai chuan Vankhuma te thian ho chu hlawhtling inti zet hian an ti ti a. Ngula te chuan mei eng in a chhun pha loh chin ngaw hnuaiah chuan biru chungin an thil sawi chu an ngaithla ta. An ni lah chuan an mitha te chanchin reng reng an sawi lo. Ngula te chuan va thawn thut a a dawp a dawp mai an tum lai chuan tlangval pakhat chuan, Ngawi teh, Vankhum, min um zuitu hin awm a kan hriat tlat chu le. Kan hnu hma lah chu kan thup der mai si lo va, an tih chuan Vankhuma chuan, E, tun thleng chuan min la rawn um zui lo chu nih hi. Bakah ngur khaw ho kha kan than ni tih rin ngaihna paw'n hre lo vang. Selam lamah kan kal daih bawk sia. Zawlbuk lamah pawh Sialkai kan kal tur thu hi ka sawi a. Kan chhuah zan khan Darzika te unau pawh sachang turin an chhuak ve chiah bawk a. Anni unau bak kha tumain an ringhlel lo vang, a lo ti leh mai a. Tlangval pakhat chuan, Ani chuan hei sial pahnih kan kai haw ve thawr mai sia, silai lah chu pahnih kan nei a, hengte hi engtia insem chi nge niang le? An ti leh chuan Vankhuma chuan, Silai hi chu tihian kan thuk rung a, sial pawh hi tuman min rinhlelh loh nan keiman ka kai haw phawt ang a, boruak a zia deuh hunah insem dan tur chu kan la sawi tha leh dawn nia, a lo ti mai a. Midang chu ngawi thapin, Ngur khaw ho kha chu tuman kan than in ring dawn lo. Darzika te unau chungah engkim a tla dawn a. Anni pawh khawtlangin an dem vakin ka ring chuang lo. Chuvang tak chuan a nia ngur khaw ho thihna hi a tumain an ngai thupui vak lo vang. Keini tan chu chu vanneihna a ni dawn a, an ti ham ham a. Tichuan thil dang dangte sawi kaiin Zan rei tak thleng chuan an meng a. Zanlai ar khuan velah chuan an sial thlun te chu han en fel leh thuak thuakin mut zai an rel ta a. Vankhuma te an mut reh hnu chuan Ngula te chuan chet lak dan tur chun sawi ho nak nakin Liankeo leh Rochhuaka chuan an muthilh laia hup mai an duh laiin Ngula chuan, Ngawi teu, tihian i ti zawk ang u. Anmahni ti harh lovin an hmanrua te saw kan laksak ang a, sial te pawh saw kan thlung sawn dawn nia. Tichuan zing lamah kan phuar hlawm anga ni mai lawm, tiin a ngaihdan chu sawi a. Liankeua leh Rochhuaka pawm zawng tak niin an nghak leh ta rih a. Khuan hmasa khuang vel ang tihah chuan Vankhuma te chu an mutui a ni tih hriat tak hian an la hnar tlar tlar mai a. Chutih lai chuan Ngula leh Liankeua chuan buk lam chu pan pheiin, buk chu hmanhmawh tak leh zan khat riah nan maia an siam a nih vangin a bang pawh an siam mumal lo va. Chu tak chu Ngula te tan van neihna a ni. Vankhuma te mutna lu lama silai intung te pawh chu awlsam taka laiin ngaw hnuaiah chuan an luhpui ta daih a. An sial thlun te erawh chu thawm an chhuah palh an hlo avangin An kaisawn duh ta lo a ni. An tum anga engkim an tihfel hnu chuan khawvar hun chu an nghak ta. Khua lo var chuan Vankhuma te pawh phak deuh chelh chawlh hian an rawn tho zi ṭalh ṭalh a. Mut kham lo tih hriat fahran hian An mut hmunah chuan an han let kual vel a. Ngula te chuan nui tet tet chunga lo thlirin, chutih lai chuan Vankhuma chuan, Ehe, khawi ange kan silai te kha awm tak? tiin a tho phut mai. Buk chhunga mu te chu zuang tho nghalin an buk chheh velah chuan an han vak kual thuak thuak a. Mahse, an silai awm reng reng chu hmu ta lo. An hmelah chuan an hlauhthawn hmel hle mai a. An sial thlun te erawh chu a ngai ngai a lo la awm bawk si vangin mak an ti tulh tulh mai. An buk kiang velah chuan an ven vei ringawt mai a. A tawpah chuan Vankhuma chuan, Eh, in tih dan hi, a tu emaw hi zan laiah thovin kan silai te in thuk ru ni chiang mai. Tu pawh ni ula ka that dawn cheu a ni. Tunge kan silai te kha dah bo? tiin midang te chu an hrawk khur khur a. A naute ho lah chu ngawi thapin Vankhuma vek chuan, Ngur khaw ho silai ka dah bo ni ula chu ka hrethiam a, ka silai leh ka pute silai thlengin in thuk ru du nia, in lo va han tenawm vele, an ti leh chuan tlangval pakhat chuan, E, ngawi teh Vankhum, insum teh. Tumain kan silai ken te kha a bo dan kan hre bik lo chu nih hi. Bu khatah kan riak vek a, a tu chuan nge maw rilru chhia pu a, kan silai te lo dah bo ngawt ang le? Tiin a rawn khak ta. Vankhuma thinrim chuan a chempui phawrh pah hian, Nang khan ka hnial em in ti maw? Silai thuk rutu hi nang mai ni reu reu ang ka ti. Tih pah chuan a chem chu lek ta uai mai a. Mahse midang ho chuan lo dawm bet vatin chutian buai laih laih lai chuan an buk sir lam atang hian Liankeua chuan, E, naute u, khatia buai vak na tur a awm em ni? In silai te kha keimahni lak a nia. A rawn ti ta mai a. Vankhuma te chuan mak tih hmel zet hian an khaw pasal tha Liankeua chu an en thap mai a. An pasal tha hmel an hmuh takah chuan anmahni'n rawn um zui a ni tih pawh ring nghalin tlangval thenkhat chu tlan chhiat mai an han tum a. Chu veleh silai rawn puak dawtin Vankhuma te chu chet pawh che chang ngam lo chuan an ding khawng ta reng a. Chutah Liankeua bawk chuan, Engatia min hlauh viau mai ni, tlan chhiat te kha intum a, Ka rawn fiam mai mai cheu lawm hlauh tur ka ni lo ve, an ti dam leh duai a. A sawi zawh ve leh chuan Ngula leh Rochhuaka pawh silai lek kawh vah chung hian buk lam pan chuan an lo chhuak ta a. Vankhuma ten Ngula hmel an hmuh hnu phei chuan engmah thup theih niin an hre ta lo. Mahse Rochhuaka chuan. Vankhum, helamah hian tlangval sawm rual vel lo kal in hmu mial lo maw? Ngur khaw ho lam buntu ni ngeia kan hriat te kha kan rawn um zui a. Helai bu kan han hmuh khan tute ngei nih kan hre si lo. Fimkhur thilah in silai te kha kan la ta mai ni. A rawn tih takah chuan Vankhuma pawh chu a hmel a pangngai leh ta deuh a. E, tumah kan hmu hauh lo mai. Hei, Selam khaw lamah ka pa in sial kai turin min tir a, kawng lakah kan thim ta si a, riahbu kan sual ta ngawt mai ni, a lo ti vat a. Rochhuaka chuan, E, in sial kaih te pawh that viau hlawm hi. Mahse, sial kai tur si engatinge silai pali ngawt mai in ken a? Tian zawh leh khauh chuan Vankhuma chuan, Nia, Selam khaw ho nen hian kan inmil vak si lo va, inven nan kan ti ni deuh ber mai e, a ti leh ta. Chutah zawng a Rochhuaka chuan nui hak hakin, A nih ka ring, chuti nih chuan ngur khaw ho chu engtiang takin nge in sawi sak a? A'n ti thut mai chu Vankhuma chuan nui chung hian, Awhaw, u Rova chu i ti mak em ai a, ngur khaw ho te chu keini tha rual pawh ni lo chuan han ti liam puatin Rochhuaka chuan, Vankhum, tunah ka zawt nawn leng che, engvanga ngur khaw ho kha that ngei ni? a ti chang ta fal mai. Vankhuma chuan, Khai aw, ngur khaw ho that tu ah chuan min pui tum em ni? Khuaah haw ila, Lal hnenah kan sawi zawk dawn nia, han tiin Liankeua chuan, Vankhum, Lal hmaah chuan i la ding dawn chiang khawp mai. Nizan lama in thusawi zawng zawng te kha kan hre vek asin. Tunah chuan tlanchhiatna tur in nei tawh lo. An tih chuan Vankhuma chuan thinrim hmel zet hian, Ni e, ni e, ngur khaw ho kha kan tha ni ngei lawm. Tumain min dem chuang lovang. Lam tang pawh kan ngah tawk e. A ti ta ngat mai. Liankeua chuan, A ni maw? Lam tang chu i ngah tawk viau tak ang a. Mahse, Lalin a chhuah zalen tawh hnu kut in lo thlak kha in tihsual lai chu ni. Ngula va phuar hlawm teh, han tiin Ngula chuan hnah bial hrui keng bawr luih chungin Vankhuma te chu pan a. Awlsam taka phuar mai a tum lai chuan Vankhuma chuan, Nanga mikhual satliah mai mai khan mi phuar lo vang e, tiin Ngula chu sah tumin a chem a lo vai fua mai. Ngula chu rang taka zuang sawnin a hrui tel ken chuan Vankhuma hmaiah tak chuan a vawm a. Chutih rual deuh thaw chuan an zuan nghalin Vankhuma chu lei char a thal huang khawp chuan a bawh phei ta a zi ṭalh ṭalh mai. Tlangval dangte erawh chu chet thaw ngam lovin an ding ngawi kar mai a. Liankeua chuan Vankhuma chu rawn pan hnaiin, Khatianga chet i thaw leh nih ngat chuan keimah hian ka that ang che, rawn tiin an phuar zawh chuan Liankeua chuan ngur khaw ho an beihna chhan leh an beih dan te chu an dawp chhuak ta vek a. Tichuan hlawhtling inti takin Tualcheng khaw lam panin an kal leh ta a. Feireh san velah chuan Tualcheng khua chu an lut dawn ta mai a. Ngula chuan sial pahnihte chu khalin hma hruai a. A hnung lamah chuan Pasaltha Liankeua leh Valupa Rochhuakan Vankhuma te chu a rawn chhawm ve thung a. Khuan han lut chu a lo hmu piang mai hian mak tiin an en he haw mai. Chutia an khaw tlangval, an upa fapa Vankhuma leh a thiante phuar an ni ta mai chu thil awmzia hriat chakin Lal in pan chuan an kal zung zung mai. Lal in an thlen chuan Tualcheng Lal Vanhne leh a upa thenkhat te chu leihkapuiah khawthlir pah hian an lo inkawm a. Vankhuma pa Lawikhawsiama pawh an zingah chuan awm vein Chutah leh Vanhne chuan, Cheiraw, ka pasal tha lian keu, engvanga Vankhuma te ka rawn phuar ngawt ngei nih le? An tih chuan Liankeua chuan, A, Lalpa, thil tam tak sawi tur a awm, ti ngawta lo chhan chuan Lal chuan, Anih chuan inchhung lama sawi chi nih dawn chu i lut phawt mai teh ngu, a tih mek lai chuan Upa Lawi Khawsiama chuan, Lalpa, ka fapa hian engmah ti sual lo tih ka chiang e. Lo ti deuh ngawtin Vanhne chuan, A, phuar ngai khawpa an awm chuan eng emaw thil sual tih pawn nei ni mahna, a lo ti mai a. Lal inchhung an luh chuan Lal leh upa te chuan thut hmun an rem sang sangin an thut fel hnu chuan Vanhne chuan, Khaile, eng thu nge ngaihthlak tur kan neih? tia Val upa te lam an hawi chuan Val upa Rochhuaka chu rawn dingin, Lalpa, kan khua atanga ngur khaw ho an chhuah hnu khan Vankhuma te hian anmahni silai leh a pute silai hawiin an um zui nghal a. Hniarcheng mual lamah hian lo lehkhalin an lo lam bun ta a ni. Tichuan an thil ken zawng zawng an laksak hnuah Selam khaw lamah kal tlangin thi leh dar te chu Selam khawn bawl upa Gina sial pahnih thleng nan an hmang a. Silai erawh chu an la kawl a, Selam leh kan khaw inkarah riahbuk an sual laiin kan um phak a ni. An thusawi zawng zawng kan ngaihthlak ruk mai piah lama anmahni kan dawm hnuin ngur khaw ho thattute ngei an ni tih kan chiang a, tichuan phuar hlawmin kan rawn hruai haw ta a ni, tiin thil awm dan chu an sawi charh charh a. Lala tawng hma chuan Upa Lawi Khawsiama chuan, E, Lalpa, dawt phuah chawp mai mai sawi a ni. Ka fapa hi Selam khua sial lei turin ka tir alawm, a lo ti a. Mahse Lal chuan, Khuma pa, lo la ngawi rih teh, tih pah chuan Van Khuma te lam chu an hawi a. Kan val upa sawi chu dik em? Thu dik tak han sawi teh u, an tih leh chuan Van Khuma te chuan ngawi reng a. Van hne chuan, E khai, tawng luih tir in ngai dawn a ni maw? Lalin zawhna ka zawh cheu hi, tia a aw kian san deuh takah chuan an zinga pakhat chuan, Aw, Lalpa, kan val upa te sawi kha thu dik a ni e, a rawn ti ta. Chutah meuh chuan Upa Lawi Khawsiama chu awm ngaihna hre ta lo. Lal chuan Vankhuma te hnenah chuan, A nih leh engvanga ka rorelna zah lova heng thil hi ti ngei ni? He thil in ti vang hian thi tlak in ni sin, a ti ta phiar phiar mai a. Pasaltha Liankeua chu lo inrawlhin, Lalpa, an sawi dan chuan Ngur khaw ho thil ken kha an awt hle mai ni awm e. Chu a chhapah anmahni hming lang hauh lovin hmingchhiatna chu Darziga te unau hian an khum dawn tih an chiang a. A tih lai chuan van hne thinrim chu a inseh ruh teuh mai. Upa Lawi Khawsiam, he thil hi i hriatpui tihna em ni? An tih thut chuan Lawi Khawsiama chu ngawi ta reng a. Lal chuan, A nih leh Vankhum, engvanga heng thil hi ti ngei ni? Tu thu pekin nge ngur khaw ho chu in lam bun? Ti an zawh chuan Vankhuma pawhin an lal chu chhang tha duh ta tlat lo mai a. Tualcheng lal thinrim chuan, Umm, Liankeu, heng mite hi hruai chhuak ula, midangin an hmuh lohna tur hmunah va that ang cheu. A enga tia ka zawhna pawh min an chhan duh loh chu Tualcheng lal hnuaia kun hi an duh ta lo a nia nge? A ti ta phut mai a. Chu veleh Liankeua chuan, Ngula, min lo pui lawk mai dawn em ni? Tiin Vankhuma te chu kaih chhuah an tum a. A kaih chhuah hma chuan tlangval pakhat chuan ṭhing ṭhi rawpin, Lalpa, min ngaidam teh. Kan nunna em chu min zuah sak la ka van duh em? Ngur khaw ho lam bunna kal tura min tirtu chu Hei, Vankhuma pa hi a ni. Thi tam tak pek min tiam a, a rawn ti ta nge nge a. Chutah zawng Upa Lawi Khawsiama tan chuan hawi ngaihna awm ta lo. Lal chuan Lawi Khawsiama lam chuan hawi a. Eo, Khuma pa, kan zinga ka rin ber pawlin ka rorelna kalin thil i ti ang maw? Min lo phiar u reng tihna em ni? Ka lakah hian lungawi lohna i nei nge nia? Tian zawh pawh chuan Upa Lawi Khawsiama chu a la ngawi reng tho va. Chutah lal bawk chuan, Umm, i thil tihsual puan zar a nih meuh chuan hawi ngaihna pawh i hre lo a ni maw? Mahse ka thah vek hma cheu hian engvanga ka rorelna kal zawnga thil ti ngei ni? I lal hi phiar ruin Lal thutthleng lo chan ve mai te hi i tum a ni lo maw? A tih leh chuan Upa Lawi Khawsiama chu Lal hma a ṭhing ṭhin Lal keah chuan an vuan a. Lalpa, min nun hram teh khai, tichuan engkim ka sawi ange, han tiin Lal pawh chuan a thusawi a zir a, a nun chu a zuahsak tur thu lo hrilh a. Tichuan Upa Lawi Khawsiama chuan Ngur khaw ho lam bun tura a fapa te tirh chhan chu Upa Suak Kunga te tih hmingchhiat a duh vang leh a upa nihna hial pawh hli a nih theih nana a tih a nih thu te a sawi ta. A sawi zawh chuan Lal chuan, E, tunah chuan engkim a chiang ta kuar mai. Engpawh ni se, in nunna chu ka zuahsak ang cheu. Amaherawh chu ka rorelna min ṭawmpui tlak i ni tawh lo ve. I thil tihsual avang hian la inchawi ngei bawk dawn a. Ka khuaah hian in la awm zel duh nih chuan vawiin la la hian sial pahnih bakah salam i rawn dah tel tur a ni. Chuti ni loh chuan tunah hian khua in chhuahsan nghal ang, han tiin Vankhuma thurualpui tlangvalte hnenah pawh chuan, In pawi khawih nasat zia hi in hriang tiraw? Nangni pawh ka khuaah hian in la awm duh nih ngai chuan Salam in chawi ngai anga, tin fathang pawh mi chhun aia tam in chhung bik dawn a ni. Han ti leh char charin Lal hnenah chuan lawmthu te sawiin an chhuahsan ta. Upa Lawi Khawsiama te pawhin hrilhhai leh zak tak chunga Lal in chu chhuahsanin tualcheng khu an chhuahsan meuh zawng an lo ngai ngam chuang lo a nia nge. Hmingchhiatna zawng zawng pawh phurh huamin Lalin a tuk ang ang chu chumi ni la la chuan an tlak nghal a ni. Chutia an buaina te chin fel a nih takah chuan Suak Kunga te pawh sai te inneihna tur lam hawi chuan an inbuatsaih leh nghal a. An chhungkaw tana thil tih zawng zawng avangin Ngula chu sai te chuan lawmthun hrilh bang lo. Lawi Khawsiama te tan erawh chuan hun hrehawm ber a ni hial awm e. Tlangrel leh sawichhiat an phur a ni ber a. An tan chuan khawhawi ngaihna avangin an thil tih dik loh avanga indawm kun chungin tapchhakah chuan an tawm ni tin ta a. Chutia an inbuatsaihna zawng zawng an peih fel tawh hnu chuan chhungkaw pahnihte inbiak remna ni chu a lo thleng a. Chumi ni chuan Kapthanga te palai chu Saite in lamah chuan lo kalin hma sang ata an lo tih thin fo tawh angin Saite lam lah chuan an fanu chu an lo phal mai duh lo va. Palaite chu an kal kual an kal kual mai ni. Kapthanga te lam chuan an palaite chu zu tuitling nen chuan an chhawl hal an lo dawm sak a. Ngula leh Thangpui erawh chu engthawl fahran hian leika lo thuin Ngula chuan, U Sai pasal tur kha Kapthanga maw kha? ti an zawh chuan Thangpui chuan, Aw ni e, tlangval fel tak a ni, a lo ti a. Ngula chuan, Kapthanga palai te hi an hah tawh ngawt ang a, ti hian nilengin an vei tawn sek mai leh nghal a, ti an nuih var var chuan Thangpui chuan, A hmain an inrem lo pawh a ni lova, inbiak rem ni tih tak avanga hetia palaite tih hah vak mai hi kei chu tha pawh ka ti lo. Ka pa te pawh hian aw lo pawh ve mai se la, inrem lohna kan nei zeng pawh ni si lova, an tih ve leh chuan Ngula pawh chuan, Tak tak ana, mi zawng zawng tih dan tur a nia, ti hian tlai lama an inrem fel mai ang. Bakah palaite pawhin chanpual an nei ve vek thin a. A thlawnin engmah an ti bik lo ve. A lo tih khauh chuan Thangpui chuan, Awi, ka u in pasal min neih san ngawt tur hi chu ka ngai ngam lo a ni. Kei pawh pasal um ve nghal daih mai ka duh, tih pah chuan an nui ar ar a. Ngula chuan, E, lungngai mah ta che. Pasal tha tak i la nei dawn alawm. Nangni anga nula hmel tha te tan hi chuan khawilam lal fapa emaw hi an rawn lang hlawl mai dawn a. A lawmna te min sawm a nih chuan ka lo kal ve leng chu. An tih chuan Thangpui chuan ngula en vang vang pah hian, Kei chuan ka hmangaih tak chauh a ni ka neih dawn ni, a lo ti a. Ngula chuan, Kei pawh chutiang chu ka duh dan a ni. Lo ti ve leh maiin, rilruin pawh tak si leh engmah tlang taka sawi chuang si lo chuan tlai thim dawn thleng hian an inkawm a. Sainu leh pa ten Kapthanga palai te awn pawh tak hnuah chuan Ngula te pawh inchhung lamah lutin a tuk mai chu Saite inneih ni nih tawh vangin Saite in lamah chhungkaw puipa te lengkhawmin Saipa chuan zu lo zuk a. An han ruih deuh hnu phei chuan an bengchhengin lam te chun thai a. Ngula erawh chu Darzika hovin a tuk lama an mamawh tur thil buaipui chuan an lo buai ve zak zak a. A tuk fere san velah chuan tualcheng lal in tual a, mipui zawng zawng chun kim ta vek emaw tih mai turin an tlim hmur mai. Sai leh Kapthanga pawh an thuam famkim nen chuan Lalin tuala an inneihna tur bik dawhsan an thu a. An kiangah chuan an nu leh pa te ve ve bakah Sadawt chu ding ve bawk a. Ngula leh Thangpui erawh chu dawhsan kiangah chuan insi chial hian lo dingin a kha tawk chuan an phun sep sep a. Sai leh Kapthanga te aimah chuan Ngula leh Thangpui ding dun chu mi tam tak mit la tu zawk a ni. Mahse, Ngula chuan chutiang lam reng reng a lo ngaihtuah lo va. Sadawtin Sai leh Kapthanga sam a suih kaihlih sak lai leh Arzang tuak a talh lai te chu hmuhnawm ti tak hian a lo thlir a. Thangpui nena an ding dun thik rilru tak chung a lo en ngawih ngawih tun awm reng tih lah hre lo. Inneihna ser leh sang zawng zawng an zawh fel hnu chuan Mo leh Mo neitu lam te chu mahni lam ve ve ah chuan haw leh phawtin In lamah pawh zu nen an lo ri bung bung a. Ngula erawh chu Thangpui leh Upa Suakkunga farnu ten Sai thawmhnaw chhawm tur an buaipui lai chu a lo en vel mai mai a. Tlai lam a lo nih chuan Lalmuala Molawmna ruai ṭheh tura kal khawmin khawtual tlangval te chuan Sai chu an rawn kai a. Kan hluiah rawn kil rawh nang zawng, nuthai chang tawh mai dawn sia, ti a rawn fiam nak nakin A kha tawkin tlangval ho chuan Sai chu an kai dawr dawr reng mai a. A chang leh Kapthang a awmna lamah te chuan va zawn pheiin, Kapthang, i nula puan kan zawn khalh dawn che, te an han ti vel a. Midangin ruai an ṭheh mawlh mawlh lai chuan Sai leh Kapthang erawh chu hlui ngaiah thu rei thei miah lovin an hnuk kual sek mai a. Chutih laiin Ngula chu Thangpui nen hlui khatah chuan kilin an lo bar mawlh mawlh a. Sahrang lian deuh an hmuh chang chuan infiam ni pah fawmin an han intheh chhuah sak leh nawlh nawlh thin a. Chumi ni zet chu a tu mai pawh an hlim tlang a ni. Ruaiten ṭheh zawh chuan in lamah haw leh phawtin zan lamah chuan lawi vawi khat na nih dawn avangin Sai chu thawmhnaw engmah keng lo hian Kapthanga te in lamah chuan va in lan zawk turin an hruai phei dawn a. A farnu leh thian tha ten hma lamah kalpuiin an hnung lamah chuan lawi chalin mau tlawn nen chuan a veng bawk a. Kapthanga te in an thlen dawn chuan naupang thingnawi fawm rual vel hian Sek leh chirdiak ilo vel chuan Sai te chu an lo vawm a, an au nuai nuai mai. Lawi chal chuan naupang te chu hnawt darin a tawpah chuan naupang ho chuan lawi chal pawh chu an han um ve leh dawr dawr thin a. Kapthanga tein an thlen meuh chuan an berh vek tawh a ni. Inchhung an lut dawn ta maw tih chuan inchhung lam atangin naupang harh rual thenkhatin tuiin an lo leih bawk a. An han luh chuan chirh leh sa ek hi an kai liai luai tawh mai a. Lawi chhiat zan a ni tak meuh mai. Hemi zan hian rei pawm lovin Sai te chu an in lamah an haw phei leh ta. A tuk lamah pawh chuan Sai thlahna ni pah fawmin an inah chuan nilengin zu leh san chen a ni ber mai a. Ngula erawh chu inchhung lama awm lovin pawn lamah Thangpui nen bawk chuan an inkawm a. Ni a her liam chuan lawi that zan leh Sai kap thanga teina a luh hlen hun tur a nih tawh avangin mo thlah tur chuan an inbuatsaih leh ta. Hemi zan hi chuan chhungkaw puipa ten hma hruaiin Sai chu kap thanga tein lamah bawk chuan an kalpui leh ta. An va thlen chuan chhungkaw puipa te chuan an fanu chu kap thanga te kutah hlanin thutiam ten lak tir a. An inhlan fel hnu chuan mo leh mo neitu lam nen hlim takin zu chu an khawn ho ta. Chutianga zan rei tak thleng an men hnu chuan mipui pawh an ṭin darh ta a ni. Sai leh Thangpui pawh ṭap ṭeuh chunga inthlaiin in lamah chuan an haw ta. Chumi zan chuan Ngula pawh Thangpui nen rei lo te an inkawm hnuin Zawlbuk lam pan chuan a kal a. A va thlen chuan tlangval rual hi an lo ri hulh hulh tawh mai. Zawlbuk atanga Kapthanga te inthleng mai chuan vawk kuang hi an dawh thla zui mai leh nghal a. Tualcheng tlangval ten Ngula hmel an lo hmuh chuan, Ngula, zanin chu kan mu meuh dawn lo a nia aw, an lo ti a. Ngula pawh chuan an thil tum chu hriain a vawikhatna tur te a ni bawk a, an zinga tel ve ngei chu a tum ta zawk a. Zan a rei a, mi an mu reh ṭhep ṭhawp ta maw tih chuan Zawlbuka tlangval te chu Kapthanga te in lam pan chuan an kal ta sung sung mai. Kalpah chuan vawk kuang te chu an vawri thla chuah chuah a. An zu thlen chuan ṭhenkhat chuan, Kapthang, kan lo leng dawn a nia, kawngka min lo hawn teh, an han ti lung lung a. Anni pawh chuan lo hawng ve maiin chu veleh tlangval ho chu lut hukin Kapthanga chu puan a phuar hlawmin chhuat laiah chuan an mut a. Tichuan ngawi reng a chhuahsanin kawngka chu pawn lam atangin an khar hnan a. Sai leh Kapthanga chezia vel hmuh tum chuan bang awng atang hian an bih thup mai. Chhuat laia mu Kapthanga chuan, Sai, min va phelh teh le, han tiin Sai thawh chhuah dawn chuan tlangval te chuan, E, a phel a nih ngat chuan a nep zo lo tihna a niang, an lo ti a. Chutianga eng emaw chen an chhaih fiam hnu chuan tlangval te pawh zah ngaiin an ṭin san ta. A phur fal deuh te chuan Kapthanga te ar chhiar chu hawngin lawi ar te chu an ruk sak a. Ṭhenkhatin sum hmuna sum te chu pawn lamah zawn chhuakin an suk te pawh Zawlbuk lamah an pu chho vek mai a. Chutah Sai chuan Kapthanga chu ngawi reng chuan a phelh ta mawlh mawlh a. A tuk zing var tianah chuan Ngula chu thovin a thlen in lam chu pan a. A zu thlen chuan Thangpui pawh lo tho tawhin tui chawi tur chuan a lo insiam a. Ngula chuan, Thangpui, ka lo kalpui ang che. An tih chuan Thangpui chuan chhang lovin Ngula pawh chuan engmah sawi tawh lovin tuikhur lam pan chuan a zui ta. Tuikhur an thlen chuan Ngula chuan. Thangpui, i u chu i ngai ve deuh a ni maw? An tih zauh chuan, Ngai ve bawk e. A thi daih tawh emaw kan tih hnuah a lo let leh a, tunah pasal a nei leh daih bawk sia, lo tiin Ngula chuan, Aw, a nei ngai si alawm. Lungngai suh tikhan a reh ve mai ang. An tih chuan Thangpui chuan, Awi, engmah lah hi i hrethiam si lo. Han ti hlakin tui um an thal khah hnu chuan in lam panin an haw leh ta. Chhun lamah chuan Thangpui chu a u ngaia lunglen em avangin a chhungte pawh chuan eng ti tur maiin an phut lo va. Tlai lam deuhah chuan Thangpui leh Ngula chauh chu in a awmin midangte chu thil pawimawh dang buaipui chuan an chhuak a. Chutian pahnih chauhan awm takah chuan Thangpui chuan, Ngula, kan khuaah hian cham hlen mai la, han tiin Ngula chuan, Nia, cham hlen chu ka duh viau a, mahse ka la thei rih lo chu nih hi. Mi rawn zui ve zawk mai dawn em ni? Nui chunga an tih chuan Thangpui chuan, Fiamthu ve ziah lo la, bakah rawn zui che chu chak viau mai la, Inkhaw lamah hian min vawhlum duh tur hin tam dawn sia, a lo ti ve a. Chutah Ngula chuan, Thangpui eng emaw sawi duh ka nei ni? A'n ti deuh khuk chuan Thangpui lah chuan, Sawi ta che, a lo ti ve mai a. Aaa, Thangpui ka thusawi tur avang hian min hmuh dan pawh a dang vek mai thei a, mahse hun tha dang ka nghak thei ta lo a ni. Ka hmuh tir atang che khan ka ngaina chein ka thinlung hi i luah nghal tlat ringawt mai a, a ti ta nge nge a. Thangpuia tawng hma chuan, Engpawh ni se ka laka i rilru put hmang hi min hrilh ve la ka duh a ni, a'n tih hlawl chuan Thangpui chuan Ngula chuan enin, Ngula, mipa thusawi hi chu rin a har viau mai a. Bakah nang phei chu i zin kual nasain keimah ai hmel tha leh fel pawh tam tak i tawng ang tih ka hria. Tun maia han chhan che chu a harsa ka ti deuh a ni. Ka lo inngaihtuah nge? A'n tih chuan Ngula chuan, A, ka tihpalh a ni. I duh loh zawng ka lo sawi anih chuan min ngaidam dawn nia. Ka lo beisei sang mah mah te pawh nia nge? An tih vei ruih chuan Thangpui chuan, Awi, chutiang lam a ni lo. Tu pawi mai sawi lo. Pangai takin inkawm ang, a ti leh mai a. Ngula chuan, Khatiang hnuah pangai takin engmah sawi theih tawh nang. I hmel pawh ka hmu tha ngam tawh dawn em ni? A lo tih chuan Thangpui chu nui ar arin, Awi, i zah theih loh zia te chu ka hre chiang em ai, tiin hlim tak chuan an inkawm zui leh ta. Saite inneih tukah chuan Ngula hlauh ruk ang ngeiin ruah chu sur ta ham ham mai. Tualcheng khua ni hnih vel la cham phawt a, an khaw lama haw tum a nih vangin a rilru chu tawt hle mai a. Thangpuite chhungkua pawh eng hna mah thawh zai rel lovin an awm chawhma ve mai mai a. Chawhnu lamah chuan van neih thlak takin a ruah te pawh hanin a lo eng ta. Chutia khua te an that leh takah chuan Darzika chuan, Titeh Ngula, Thlanvawng rah tlan sakhi chan tur te awm takin leipui lamai va kal ang hmiang. I silai chelek vel pawh hmu chak awm e. An tih chuan Ngula pawh lo nui sukin, Ruah sur zawh ve leh an vah chhuah chu a va peih awm loh ve. Mahse tih tur nei lova tawm sen reng ai chuan, Khawi nge i va chhuak po ang hmiang? a lo ti ve mai a. An pahnih chuan an silai ken tur ve ve chu en felin chhun chawfa kun pelh hret tawhah chuan tual cheng khawhmar lam, then mual ram an tih lam pan chuan an chhuak ta a. An chhuah hnu rei vak lovah chuan Thangpui pawh a u Saii te in lama leng tur chuan a kal a. A va thlen chuan Saii chu mo thar a nih vangin a chhungte chuan an duat deuh nge ni, in nghakah chuan an lo dah a. Thangpui nena an inhmuh takah chuan an lunglen thu te an sawiin an titi bawrh bawrh mai. Chutah Thangpui chuan, Ka u, eng emaw hrilh duh che ka nei ni? An tih thu tak deuh chuan Sai chuan, Eng thil nge ni han sawi ta che? lo tiin Thangpui chuan, Ih maw ka u Ngula chungchang a nia, nimin lamah khan kan pahnih chauhin in kan nghak a. Zep set set lo khan min duh zia leh tha min tih zia te, a rilrua ka awm reng thu te min hrilh a. Tichuan ama laka ka rilru put dan te min zawt ve bawk a ni. An tih chuan Sai chuan nui var varin, A nih leh engtin ngei chhan a? a lo ti a. Thangpui chuan, Aah, ka lo inngaihtuah phawt ang e tiin ka chhang a, eng ngei ngaihdan? Han tiin, Aw, chungte chu i duhthlanna alawm, Ngula chuan a duh che a, ke lo rel ve ngawt tur pawm lo chuan a ti leh mai si a. Thangpui chuan, Nia, chu chu nia ka buaina chu, Ngula hi ka duh ve tho va, mahse mi tha nih leh nih loh te, mi rinawm a ni ngem tih te hi ka hre bawk si lo va, an tih leh chuan Sai chuan, I maw Thangpui, nula la ni ngat ila chu, a ni ai thlan tur hi ka hre chuang hauh lo a ni. Tunah chuan nangmah duhthlanna liau liau a ni e, tia lo chhan chuan Thangpui chuan, Anih chuan ka lo hnar deuh avang khan eng rilru tak pu ang maw? Hrehawm a ti viauin ka ring, a'n ti leh niah niah. Sai chuan, In inhmuh leh ve leh tha takin a hnenah i sawi ang a, ani chuan a hrethiam em em ang, tia lo hnemin Thangpui pawh chuan Ngula chu a duh ve thu leh a ni lo chu a thinlung luah tunawm loh thu an hrilh te chu a nghak hlel hle tawh mai a. Chutih lai chuan Ngula te erawh Tualcheng ram Thenmual Ngoa chuan Saki changin Darzika nen chuan inhlat deuh tak leh thawm inhre phak si, awlsam taka inhmuh mai theihna tur thingkungah chuan an thu a. Ruah tui tlak tawh hnu ni vangin tho mitchhai leh vaihmite chun tam ngang mai. Mahse chu zawng mipa tan chuan engmah tham a ni lem lo. Ngula chuan an sakhi chan lam pawh ngaihtuah lek lo hian Thangpui chungchang ngawt mai chu ngaihtuah. Thangpuina hnar chhan te chu han ngaihtuah nawnin awm hi a ti ngawih ngawih a. A niang fahrah, chhungkaw mumal pawh nei lovin a Khawkhat upa min fanun beisei ve ngawt mai te chu a zak hnuhnawh a. Thangpui beisei a ni tih hi upa suak kunga te chuan hre ngat se chu men an thlak mai mai chuan a ring lo va. Vawihnih khan hming thatna an chang ve dek dek a, a khawhawi lo sang ta ngawt mai te chu a indem hnuhnawh tawh a. Chuvangin Thangpui hnenah chuan eng thu mah sawi tawh loh chu a tum ta zawk a. Chutia Thangpui lam ringawta a rilru pek lai chuan a sachana thingkung hnuaia Sakhi chalin thlanvawng rah ei mawlh mawlh pawh chu a lo hmu hauh lo va. Chutia a melh ngai mela thut tlawk tlawk lai chuan Darzik a awmna lam atanga hnah tum ri chu hre ta a. Chutah harh zawkin muang chang chuan an hawi kual a. Darzik a sachanna lama va en phei chuan ani chuan a ban vai chungin Ngula chu a hnuai lam en turin a lo ti a. Chu veleh Ngula pawh chuan hrethiamin an bih dek dek a. A awmna thingkung hnuai tlem a thlang deuh lama Sakhi chalin thlanvawng rah lo chhar zat zat lai chu hmuin kah fuh ngei tum chuan silai chu muang changin a tin ta. Chutah han kap dawtin a thelh lo a ni tih hriat tak hian Sakhi chu thlang lamah hlawm thla nawk mai. A silai te chun sawh leh mawlh mawlhin Sakah reng rengin um zui nghal thawt thawt loh tur. An thi chiang lo a nih phei chuan thawm dang an hriat ve le. An theih tawpin an inthiar fihlim ve thin a, nghah rih phawt tur a ni. Tichuan kan sakah hliam te kha kan kahna kiang maiah an hliam tawr avangin an bawk thin a. A rei deuhah chuan chau tial tialin man an awlsam tawh thin a ni, tia a pa chuan a lo hrilh thin avangin leiah pawh chhuk mai lo chuan tuibur hmuam dah vel a la thu a. Darzika pawh chu ngawi renga thuin chumi hnu chuan thingkung atang chuan an chhuk ta. A kahna atanga hla vak lovah chuan sakhi chal lian zet mai hi a lo thal huang mai a. Chu veleh chuan, U Darzik, he tei lo thi der mai, han ti lang langin sakhi chu an hai let vel a. A hnung zangah a ham hawng tak chuan a lo kap a ni. A kahna hmuam hma chu hnah thel an hnawh nghal nawk nawkin rei lo teah chuan Darzika pawh rawn thleng ve a. Ngula, eng thil ngai ngaihtuah a? han tiin. A ni lah chuan nui deuh vur vur chung hian, A, eng teh vak ka ngaihtuah pawh ka hre lo. Thawm kha ka hre reng reng hleinem, a lo ti mai a. Darzika chuan, Kha, a duh tawk a ei hman tep alawm. A khawi lam nula nge maw i lo ngaihtuah hman ni? Tia nui hak hakin, Hei, a lian tha zer zawr hle mai a. A kap tui nina i awl thei bik dawn lo a nih hi. Kha, silai kah pawh i lo thiam e. An ti leh bal bal chuan Ngula chuan, Khatiang a hnaiah te chuan tuman an hlah bik ka ring lo ve, a lo ti mai a. Darzika chuan, Silai kap thiam nih pawh chu i hlauhawm hle mai a. Umm, kan hlawhtling ta bawk a, kan tlai lutuk hma hian i haw vat teh ang, tia sakhi zawnna tur te an an buaipui fel meuh chuan ni chu liam hman der mai a. Chumi hnu chuan sakhi chu zawnin an haw ta. Lenglen hun velah chuan tualcheng khua chu lutin khuan va luh chuan tlangval nula rim tur an tawk zauh zauh a. Tuala naupang awmte chuan Ngulate sakhi zawn chu lo bawr laih laihin A tawpah phei chuan an zawn chhawk ta. Anni pawh chuan naupang rualte chu an hnungah zuiin in lam pan chuan an kal a. An va thlen chuan Thangpui leh nu chauh an lo awm a. Ngula te sakhi hawn an hmuh chuan Thangpui chu ri hlut mai. Ngula leh Darzika chuan hah pawh sawi lovin sakhi chuan an puah leh nghal a. An puah fel chuan an chan darin Lalsa chhiah tur an dah hran hnuah chuan Naupang a rawn zawnpuitute chu sahrang han pe liam liamin anni ho pawh hlim takin an tlan haw ta hlawm a. Awle, tun tum then atan chuan khati chinah khan kan duh tawk phawt ang a. Vawiin chu sawi tak ang khan hei, zin haw tih tur neuh neuh eng emaw lo awm a, hmanhmawh deuh takin kan chhiar zung zung a, duai chuan ka chhiar hmanhmawh hret mai thei ni.